te tho ru kawl a eng tan ta thlang tiang an val par arsi a liam mek e mual kil phak lo Kan Minister, Deputy Speaker, MP leh mla zawm tak tak te, Home Secretary leh sorkar kan hotu lian te, Chinlung Hills Council hotu te, khawtlang hruaitu, tlawmngai pawl leh kohhran hruaitu te, vawiina kan kalkhawm chhan HPCDLF te leh an chhungte leh he hun hmang tura lo kalkhawm zawng zawng te inzavaiin chibai kan buk a che u. Kan nghahhlelh em em, kan unau HPCDLF te haw runpui Homecoming ni lawmawm tak kan lo thleng ta a, vawiina kan programme hman tur hi Mizoram history a thil thleng pawimawh tak te zinga mi remna leh muanna famkim kan zawhna kawnga melung pawimawh tak kan phunna ni a ni. Kan hun te Pathian hnena kawl tira hun serh min hmansak turin Sesawng bialtu Pastor Rev. Lalhmunsiama, ICI Kohhran i lo sawm ang u. Programme hmang tura lo kal te leh khualzawm helai hmuna lo kal te inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibei ka buk a che u. Hun serh hmangtu tur ka nih angin Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithlang u. Ka thlak chhamna thu sawi chu ka ni lo ve. Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh si a. Rethei awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Eng kawngah pawh tlei leh rilṭam a awm dan, hausa leh rethei awm dan thuruk chu ka zir chhuak tawh. Min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Kan Lalpa leh kan Pathian min hmangaihtu, nangmah hmangaiha i thupek pawm thin te hnenah khawngaihna tilhang thintu Pathian ropui kan nei che avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Beiseina leh nangmah rinchhana programme kan siam ang takin vawiinniah helai hmunah nangin kan programme bul min tanpui a, kawng tinreng hmabak kan neih te pawh Nangma hriatpuina leh keihruaina duhawm takah kan item tinte hmang thei turin i Thlarau Thianghlimin min uapin min hruai rawh tiin kan huntei hnenah kan rawn hlan e. Lalpa, min tibuai theitu khawmual ruahtui lakah te nangin min vengin min awmpui la, bul kan tan atanga tawp thlenga i hruaina min awmpuina kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Rendel hmun siama chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan kan Chief Minister zawm tak, kan Legislative Assembly Speaker zawm tak leh kan Home Minister zawm tak te felicitate na hun reilo te kan lo hmang anga, kan Home Secretary Pu Vanlalmawia kan sawm anga, ani hian pangpar te min hlan sak zawhah welcome speech sawi chhunzawm nghal dawn a ni. Khawngaih takin kan Chief Minister zawm tak a thut hmunah lo ding sela. Legislative Assembly Speaker zawm tak Pu Lalbiakzama lo ding ve leh sela. Home Minister zawm tak Pu K Sap danga. Kan Home Secretary thu sawi chhunzawm nghal turin kan sawm e. Vawiinah hun engemaw chen atanga ruahmanna kan lo siam kan HPCD LF te nena Mizoram sarkarina inremna an ziah hnuah a taka arms laying te leh home coming ceremony hmang tura kan inruahmanna lo hlawhtling ta hi a lawmawm hle a. Vawiinah hian khaw khaw cheng deuh boruak kara inruahman kan nih avangin ruahman thiam pawh a har viau a, amaherawhchu vawiinah van neih thlak takin khaw tha hnuaiah open air ah ngei kan han ti thei te hi a lawmawm tak zet a ni. Kan hriat tlan angin Mizoramah hun eng emaw chen hun lai atangin remna leh muanna han neihna tur atana chinfel ngai chi hrang hrang te tiin Mizoram sorkarin ruahmanna an siam thin a. Chutianga siam chi hrang hrang hmalakna kal zelah chuan kan han chinfel ngai zinga la awm Mizoram sorkar kan hotuten hei hi chinfel leh ngai a ni tia ruahmanna leh hmalakna tur a tih te inbiakna neiin vawiinah hian kan HPCD Pu Lalhmingthanga Sana te faction te nen inremna tluantling neiin vawiinah hian arms laying a hnukharna ruahmanna kan lo nei thei ta hi a lawmawm tak zet a. Vawiinah hian he hun la lo hmang tura lo kal kan mi sawm kan mi pawimawh tak tak tein zavaiin kan lo lawm cheu a. A hmasa berin hei vawiinah kan Mizoram sorkar kan hotu ber kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawma he hun min hmanpui tura lo tel thei hi kan lawm tak zet a. A ni ho ngei a hun kan han hmang thei leh he program kan han he ni pawimawh tak kan han hmang thei hi kan lawm tak zet a ni. Tin hei kan hmuh leh kan hriat angin kan Mizoram Legislative Assembly Speaker zawm tak Pu Lalbiakzama a ni a bul tan atanga min phurpui a, ruahmanna chi hrang hrang te min han neihpuitu kan Speaker zawm tak min han telpui thei bawk a, kan lawm tak zet a, vawiinah hian kan lo lawm a ni tih kan sawi nawn leh a. Tin hei kan Home Department lam leh kan Mizoram sorkar kan hotupa Pu Ke Sap danga a ni. He inbiakna leh inruahmanna kawng chi hrang hranga min kaihruaitu ber a niin min han telpui thei bawk a, kan lawm em em a. A ni kaihhruaina in inbiakna kawng hrang hrang te chinfel ngai hrang hrang te tiin ti hian chinfel lo ni ta a. Tin, hei vawiinah hian Kan han sawi tel hmasak duh deuh zinga mi kan Adviser to CM mla zawm tak Pu Lalmuanpuia Punte a ni hi he inbiakna leh kawng chi kawng hrang hranga puipa leh engkim a titu a ni a, vawiinah lo tel thei a, kan programme ah te pawh hun an hmang thei dawn hi kan lawm tak meuh a ni. Vawiinah hian he programme hlu tak hi Mizoram sorkar leh Mizoram history a ni pawimawh tak a ni tih hriain, Kan mi sawm zinga kan mi sawm te, mi pawimawh tak tak kan Minister te, kan MP te, kan mla te, zahawm tak tak te, tin sorkara board pawimawh tak tak kan Chairman te leh mi pawimawh tak tak te leh sorkar officer pawimawh te, kan police lam hotu te, tin kan paramilitary force lam, kan Assam Rifle lam te, kan mi pawimawh tak tak ten min rawn telpui a kan lawm em em a. Tin, kan Sinlung Hills Council lama kan hotute inhmel te kan hmu a, tin, khi lama hemtuaina kan han lawm luh tak mek a te chhungkua te, laina hnai te, khawtlang anga tawiawmtute, mi pawimawh tak tak te in lo kal hi kan lawm tak zet a. Tin, khawtlang hruaitute, tin chu bakah hei kan program ti hlawhtling tura kan sawm press mite, Kan INPR lam leh press mi mi pawimawh tak tak te chutiangin vawiinah hian he program ti hlawhtling tura in lo kal hi in za vai a, chungah kan lawm tak zet a, kan lo lawm cheu a. He vawiin nia kan homecoming ceremony leh arms laying program hi Mizoram remna leh muanna ngel nghet Rem lohna leh remna leh muanna tichhe thei thil awm chi hrang hrang chinfel zelna atana sorkar hmalakna mellung pawimawh tak ni chhinchhiah tlak tak a ni a. He programme-a a hriatpuitu ni tur te, he programme hlawhtlin tura lo teltu zawng zawng te inzavai chungah lawmthu kan sawi nawn leh a. He programme-ah hian kan lo lawm tak zet cheu ni. Inzavai chungah kan lawm a ni. Ka lawm e. Home Secretary Pu Vanlalmawia IAS chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan Additional Secretary Home report pe turin kan sawm dawn ang a, report pek zuah hian laying of arms ceremony kan hmang chhunzawm dawn a, khawngaih takin Home Additional Secretary Doctor Andrew H Vanlaldika i lo sawm ang u. Kan Chief Minister zawm tak Speaker, Home Minister, Minister te, Deputy Speaker, Adviser to CM, Political te, MP, Kan mla zawm tak te leh SPCD mi leh sa te, Mizoram sorkara mi pawimawh tak tak te leh vawiina sawm bik VC te, NGOs atanga pawl hrang hrang rawn tel te leh kan press mi te, party mi leh sa te a hmasa in chibi Home Department aiawhin ka buk chu ni. Vawiinah hian report kan pe dawn a, Mizoram sorkar leh SPCD LF faction inremna report tlangpui pek kan tum ang a, detail deuha han pek te pawh a chak awm viau tak naiin hun te kan remchen deuh a, chuvang chuan a tlangpui kan pe dawn a ni. A dir lam kum sangkhat zakua 86ah Mizoram Accord kan tih Peace Accord kan sign a nih khan Hmar hnam te huam ve huam ve tawk lova hriatna avangin hmar hnam chen bitna hmun khaw 26 tana Autonomous District Council, ADC, din a nih theih nan tiin silai leh ralthuam dangte lekin an demand tih hlawhtlinna Mizoram sorkar nurtu pawl Hmar People's Convention, HPC, chu ni thum July 1986 khan din a lo ni a. Kum engmaw zah movement te kalpui a nih hnuah kum kua vel lai kalpui a nih hnu khan Mizoram sorkar leh HPC ten July ni 27 1995 khan inremna Memorandum of Settlement ziakin Hmar hnam bik hamthatna ngaihtuah turin Shillong Hills Development Council chu din a lo ni ta a ni. HPC Democratic din dan hian sawi leh zawk ila, Mizoram sorkar leh HPC ten July ni 27 1995 a inremna Memorandum of Settlement an nei a, lungawi lo, lungawi lo tih kha dik chiah lo mai thei a, lungdam chiah lo te khan HPC kan tih Democratic kha an din leh ta a, chuta an hruaitu hmasa ber chu Pu Lalhmingthanga Sanate vawiina a changtupa ber hi a ni e. He pawr chhunga ngaihdan inang lo leh inghirnghona inghirnghona te ngaihdan te in an loh neuh neuh avangin kum 2011 September thla a HPCD Council meeting nei atang chuan HPCD chu pawl pahnih HPCD Pu Zosangbera faction leh HPCD Pu Lalhmingthanga Sanate faction ah an inthen hrang leh ta a ni. Hun a lo kal zel a, Pu H Zosangbera hruai faction ten ni 13 April 2018 ah Mizoram sorkar nen inremna an ziak a, mahse Pu Lalhmingthanga Sanate faction erawh chu tel ve lovin an kal hrang chhunzawm zel ta a ni. Hun a lo kal zel a, Pu Lalhmingthanga Sanate faction te pawhin inremna duhin September 2024 atang khan Mizoram sorkar nen inbiakna nei tanin inbiakna hi tumli lai nei a ni a, inremna tluantling nei a nih theih nan Mizoram sorkar leh HPCD Pu Lalhmingthanga Sanate faction te chu theihtawp chhuah ve ve in ni 14 April 2026 khan Mizoram sorkar leh HPCD Pu Lalhmingthanga Sanate faction te chuan Vengpui YMA Hall Sakawrdaiah inremna thuthlung Memorandum of Settlement an ziak fel thei ta a ni. Mizoram sorkar aiawhin Pu David Lalthantluanga Home Secretary hming a ziakin HPCD Lalhmingthanga Sanate faction aiawhin Pu Lalhmingthanga Sanate in hming a ziah hnan a ni. He inremna tih famkim nan vawiin hian HPCD Pu Lalhmingthanga Sanate faction mi leh sa ten an ralthuam te Mizoram sorkar hnenah hlanna hun kan hmang thei tur hi a hluin a lawmawm tak zet a, vawiinah hian ralthuam engemaw zat Mizoram sorkar hnenah hlanna hun kan hmang dawn a ni, a lawmawm tak zet zet a ni. Mizoram sorkara kan Chief Minister zahawm tak te, kan Home Minister zahawm tak te, kan Speaker zahawm tak te leh Advisor to Chief Minister Political zahawm tak ten he inremna awm theih nan hian thahnem ngai tak leh chak takin hma an la a, an hma lakna zarah tu dinhmun hi kan thleng thei a ni. Inremna awm theih nan hian Home Department leh Mizoram Police bakah Aizawl Deputy Commissioner hnuai kaihruaina hnuaia thawktu ten theihtawp an chhuah a, chu mai bakah HPCD Lalhmingthanga faction hruaitute leh an palaite Remna awm theih nan an thawk rim, an thawhrimna leh an inpekna hi a hlu hle a ni. Remna leh muanna duh duha thlawp tlattu Mizoram mipuite a bikin Shillong Hills Council area mipui zawng zawng te thlawpna hi a ropui hle a. Shillong Hills Council area mipui zawng zawng ten he inremna rah duhawm tak teltu ni theuh turin Mizoram sawrkar chuan duhsakna sang ber a hlan a che u ka lawm e. Home Additional Secretary chunga lawmthu kan sawi e. Tunah chuan vawiina kan kalkhawm chhan kan unau HPCD LF cadre te ralthuam tunna Laying of Arms Ceremony hun pawimawh tak kan lo thleng dawn ta a. HPCD LF te hian an thian mual liam ta te chhunna hun hmangin bul an tan dawn a, an commander hi John Hmar a ni. An ni hian an tih tur te an tih zawh hnuah Mizoram sawrkar aiawm in IGP Headquarters Pu H Ramthlengliana'n ralthuam te a lo dawng dawn a ni. Mizoram sawrkar aiawh a ralthuam dawng turin IGP Pu H Ramthlengliana i lo sawm ang. IGP Headquarters chungah lawmthu kan sawi e. Oath taking hun kan hmang chhunzawm dawn anga khawngaihin HPCDLF hruaitute ground-a la awm ve lo te kha Commander bulah intlar turin kan sawm e. Thutiam chhamna, oath taking, hi Senior Superintendent of Police, CIDSB, Pu Stephen Lalrinawma'n a kaihruai dawn a ni. Thutiamna, oath taking, ka sawi angin in rawn sawi zel dawn nia. Kei, vawiin hian duhthlanna fel tak siamin Mizoram sorkar nen kan inremna thuthlung siam hi zahin ka ralthuamte ka tung e. Mizoramah remna leh muana a lo awm zel theih nan vawiin atang hian tharum thawh zawnga Sorkar beihte ka bansan tawh ang. Ram leh hnam tana khua leh tui tha, mi tangkai tak ni tawh turin ka chhia leh tha hriatna fim tak nen thu ka tiam e. Kan hun hlu tak hman zawh tak kha HPCDLF ten an hmalam huna bung thar an kaina ni ni lawmawm tak chhinchhiahna, entirna leh nemnghehna a ni. Tunah chuan HPCDLF President Pu Lalhmingthanga Sanate thusawi turin i lo sawm ang u. Kan tan ni pawimawh tak ni ah hian kan Chief Minister zahawm tak leh Home Minister leh kan Speaker zahawm tak leh Adviser to the Chief Minister Political Pu Lalmuanpuia Punte leh Minister helaia hmuna lo kal ve F Rodingliana, Professor Lalnilawma leh kan MP zahawm tak Richard Vanlalhmangaia leh Deputy Speaker Pu Lalfamkima te leh Hmar Inpui aiawha lo kal te leh Sinlung Council hruaitu te engzah nge an lo kal tih ka hre thei lo, an lo kal tih ka hria leh Sorkar Official Home lam leh Security lam leh khawtlang hruaitute leh tlawmngai pawl kohhran atanga lo kal leh vawiina hunserh min hmanpuitu kan Pastor te in zavaiin a hmasa berin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, in hnenah lawmthu ka sawi bawk e. Vawiin Hei a hmasa berin ka a tawi thei anga thusawi ka tum dawn a, amaherawh chu sawi duh ka ngah ka duh ang erawh chuan ka sawi tawi thiam lo mai thei a, min hriat thiam ka beisei a. A bik takin kan Chief Minister nena keimah lamah chuan kan in connect na hi kan sawi lang zawk duh a, chuta tang chuan Tun hun a lo thlen dan hi kan highlight zawk duh a, 2003 inthlan khan kan CM hi tuna kan CM hi direct in hmu lo mai la, khatih hun lai khan ZNP a niin ka hria, party hming thlak te kha awm zeuh zeuh a, ka hre sual a nih loh chuan Ratu constituency a nih lai khan keini lam lam pawhin A bikin Hmar community lam atang khan engtin emaw Mizorama aiawh mipui aiawh kan kan chung thu sorkar kan beisei leh kan pangchan duhna te sawi lang tur khan siam ve kan rawt a. Tichuan amarawh chu kan duh angin Congress nena inbiakna ah khan a kal tluang thei ta lo a. Suangpuilawn bialah khan Pu Lalsangzuala Sang Noa kan tih mai kha a tawpah chuan a ding ta a, tichuan Suangpuilawnah khan a ding a, tichuan vawiina kan CM zahawm tak hi Ratubialah khan a ding a, tichuan tanpui turin thutlukna kan siam a, amah kha direct in kan hmu lo a, Pu Khawsiama Nagaland atanga Police Officer pension kha kan inbe fo a, tichuan ama hmang khan amah kal tlang khan Ratubialah khan kan pui ve kha ni a, Pathian zarin hlawhtlinna pawh kan chang a, chu chu kan in connect na keimah lamah chuan khan sawi lang duh a, tichuan kan keimahni lam kan Mizoram hmar leh hmar chhak lam deuhah Nichina home lam atanga kan kan dinhmun HPCD lo chhuahna kan kan sawi kan hriat tawh ang khan ngaihsak kan tul a ni tih hi sorkarah kan tilang ve a. Amaherawh chu kan tih lan dan erawh chu mi zawng zawng hriat thiam zawng a ni lem lo a, a lawmawm lem lo a nih kan pha lo a, tichuan hmabak kan nei a. A kan CM, vawiina kan CM zah awm tak hei kum 23 hnuah amah Mizoram sorkar a a bik takin ama hnar kaihna hnuaiah heti thleng hi inbiakna te kan han nei a, ama inhawn a tel lo chuan vawiini hi kan thleng thei dawn lo a ni tih hi kan hre chiang a. Tichuan khatih hun laia kan issue nikum Saipum ma Sikpui ruiah pawh khan ama knowledge ah leh a hriatthiamna te zawng zawng kha a taka chang thei turin a bul tanna leh a rem tihna a pawimawh tichuan ama helai hmuna kan lo chuan a pawh hi inremna thuthlung kan siamah khan MOS ah khan kan duh zawng zawng a kim vek ani kan ti lo a, amarawh chu kan sorkar ah hian kalphung thar Mizoram sorkar inhruai dan ah hian kan lengin kan hria, kan mipui te min thlawp tu te leh kan overground a hei leh chen mipui duh dan kalpui a inchhal a kan kalna min lo thlawp tu te zawng zawng hian tuna kan sorkar thar ah hian lo chhuak ula tichuan kan harsatna te pawh hin min hrethiam turin kan ngai a, eng pawh ni se duhthusam in duhthusam a nih loh pawhin lo chhuah dan hi in ngaihtuah tul a ni tih hi mi tam tak hnen atangin kan dawng a, chu chu Pathian aw a ngaiin kan kan bawh zui ta tichuan sorkar lam an inhawng em em a, sorkar lam kan Home Minister te pawh an inhawnna leh an inphalna te pawh hawng turin hei CM Adviser Pu Lalmuanpuia Punte hian hma a la a, vawiin ni hi kan thleng a ni tih hi a hma a hmasa berin khan sawi lang duh a. Tichuan kan CM in a bial lam ni tawh lo mahsela Manipur lamah in buaina hnam buaina lo chhuak a, tuma tihsual a ni lo a, min hawtu ten an an min huat vanga lo thleng a nia tichuan kan unaute harsatna te hre rengin a hun remchang pawh nghak lo in chawp leh chilin sawlai tuivai leihlawn chu min han dawh sak a, tichuan kan lo beisei angin kan harsatna te min hriatthiam pui a ni tih i a takin a ti lang a, chu mai pawh chu ni loin Mauchar khua leh Nepco inkar kalkawng che em em loh theih loh a zawh tul si kha emergency in a siam dan kawng min dap sak a, chu chu kan mipui te te hian an hre vek a, chuvangin an ni kan sorkar thar hi belh tlak an ni, inluh chela thawh ho a kan harsatna te Awm hmun a thlen turin min rawn a, chu chu kan ring ngam ve a vawiini hi kan thleng a ni tih kha kan sawi nawn duh a. Tichuan, chu mi kalkawng kan zawhna tan chuan kan Speaker zah awm tak hei kan Sinlung Council area chuan kan sorkar lamah chuan aiawh awm chhun a ni a, ama amah pawh hian min lo pui nasa em em a, kan Speaker Pu Lalbiakzama hian sorkar note te pawh ka siam a, hetiang hian kan mipuiten A lo chhuak mai turin kan duhthusam a nih loh pawhin han in thawh ho tur khan min nawr avang khan tichuan kan in pei a, keini pawh kan kan duh ang sorkarin kan lo chhuah theih dan kawng dap tura in hawn chuan keini pawh kan duh reng a tiin a theih ang angin amah pawhin kawng a lo dap ve a, kan siam hnenah te pawh ka sawi a ti a. Chu chu kan za za in kan ring a, chu chu ka kan sawi tel duh bawk a, kan vawiin ni kan hi kan han thleng ta a ni a, tichuan ka sawi tawh ang khan tuna kan inremna ah hian hei chauh hi sorkar in min pe phal a ni kan tih nan ni lo a, a dang pawh hmabak tam tak kan nei a. Duh kan ngah em em a, kan kan ziak seng lo a ni ber a ni. Kan ziah sen lo te pawh kha kan hotute hian a kan lo pangchang lutuk a nih pawhin min ngei lo turin kan ngai a. Tichuan a thlamuang tak leh rilru ngaih ngam takin kan rawn a kha kan lungawi lohna tih lan ve theih tawk A thuamhnaw kan neih te pawh kha kan tung a, tichuan intiamna te pawh kan nei ta a nih kha. Tichuan kan sawi leh duh chu kan Isu hei lawmawm kan tih em em pakhat chu kan siam kaihhruaina a thar taka hetiang hian kan duh e tih pawh reminder pawh siam lem lovin amahin a bengvarna leh a hriatthiamna hmanga inhawnga hetiang thleng a thar a. Charter of Demand thar te kan siam a, hetianga inrem theih tura a inhawng hi ropui kan kan tia kan sawi nawn a ni a. Tichuan, keima mimal nun bikah kha chhechhamna te pawh kan han nei a, hemi hun thleng tur hian 2011 ah khan A keimahni party mipui puihna in kan han kal tang tang in hriatthiam lohna chhungkua a rawn awm a, chutah hun harsa tak a bik takin keimah leh ka chhungkua te pawhin kan tawk a. Chutih hun laia a Pathian Pathian chakna, Pathian nena thawk ho a kan harsatna te hmasawn tura Pathianin hmanrua min i min siamsak, min lo dinsak a lo hman fo tawh thin. Vawiin hian ka sawi lang lo thei lo a, amah avang hian Pathian i kaihhruaina in vawiin ni thleng hian Sangkachikua 95 atang khan kum 33 ramhnuaiah hriamhrei nena ka awm hnu hian Mihring nunna leh tualthah kan tih mai hi ka atang hian ka fihlim ma. Chu chu Pathian khawngaihna vang liau liau ania, ama mi hman Pathianin amah hmangin a thuah te min chhawm dawl a. Chu loah kei hi ka kalna lam lamah pawm nen tak ni mai la, rilru lamah chuan Nghet taka kal ve thin in miin min ngai a, kei pawh ka ni ve tho in ka hria, i luhlul lutuk min ti thin a. Chutiang ah chuan Pathian thu ka chhui ve danah Pathian hi awm thei turin ka ring lo a, a duh anga kan movement te kal chak chak tak lo ah kha chuan Pathian hi ka chhuah chal fo a, tichuan a awm tak tak lo a ni tih khawp hialin Pathian hi ngaihdan ka nei a. Chu mi chingpel tur chuan Kan unaunu Ar Zoparliani a awm a, vawiinniah hian min rawn hmanpui a, amah Pathian mai bakah ama ama hnenah pawh hian lawmthu ka ka sawi a, ka sawi duh a, vawiinniah hian lo ding nghe nghe se a awmna atangin chu chu aw saw ti lamah sawn a awm a. Amah amah hi extraordinary takin sap tawng hian sawi mai ila, Pathian hmanrua a ni a, a eng emaw Setana hnathawh chi hrang hrang leh khawvel thilah pawh entir nan exam exam competitive exam chi hrang hrang te a mipui thlan a ah te pawh hian mi tam takin an rawn a, Pathian hmanruain Pathian ropuina tan chuan a hmang thin a ni. A duh tan rawn thei a ni tih kha kan sawi tel bawk bawk duh a, vawiin hian chu chu lawmthu a hmasain amah hnenah khan eng emaw chen kal tawh mai la kan sawi leh zawk duh a. Tichuan hei kai keimahni lam harsatna kan area hmar lamah khan kan kan sawi kan zep leh lawk duh chu kan CM leh kan Home Minister te awm lai hian Sakawrdai leh Mau char kalkawng sawh a chhe khawp mai Department lamin mahni khan kan zawt a proposal kan pe mek a an ti a, chu chu chawp leh chila tun hunah kan harsatna a ni a, a min ngaihtuah ta sa sa an ni hian an ni atang hian sawmi saw a Christmas hma ngei a siam zo turin thu min hawn tir se kan duh a chu chu Kan siam zah awm tak leh kan Home Minister te hian min lo hriat sak se, chu chu kan pawimawh chawp leh chil kan pawimawh a ni a, Department lam pawhin hman la mek a, chu chu kan sawi lang duh a, tichuan ka sawi tawh ang khan vawiin nia kan sorkar hnena kan mamawh hi ziakin a daih lo a, tichuan kha a chi hrang hrang kan thlen zel dawn a, a tul chuan tu hei Tun thleng hian kan Home Minister pawh hi media lamah te lo hmu thin mai ila, hmaichhanah ka la hmu lo a, amaherawh chu kan kan tulna dan kan tul dan a zirin an mahni pawh hi ka su fo dawn tih hi min lo hriatpui se kan CM pawh in tichuan keimahniin a tun thlenga kan duh danah chuan a kei Mi mi tam tak a hrethiam loin Hmar ho chu in inti hrang tum te an tia, min dah hrang tum mai la hrang thei kan ni lo, kal hrang thei kan lo ni lo a, amaherawh chu identity a ze bik te Hmar angin tawng te kan lo nei ve a, hetiang te hi a ral mek a, a sorkar nu leh pa ten hmangaihna leh khawngaihna in min hrethiam ula kan Hetiang te leh kan area bag uat lutuk hi a ti changkang ang u kan ti mai a ni. Tichuan, eng emaw tia extreme deuha kan lo ka tawngka lo neih a awm te pawhin min hriat thiam a, kan sorkar hnena kan kan beisei ber erawh chu chutiang chuan identity hrang kan lo neih te hi kan min han a ral lohna turin min humpui ula sorkar dan ang tak hian tih chu kan kan duh dan a nih avangin tunah hi chuan inluhchilh turin kan harsatna a paper kan ziah bak pawh kha tam tak an min tihsak an an inhuam turah kan ngai a, kan ring ngam a, kan mipuiten min auna hi Pathian aw ah kan ngai a tichuan kan kan thutlukna kan siam a ni tih khan kan sawi nawn a, tichuan vawiina kan ziah lan loh a kal thu kal mek awm lian em em pakhat chu Hmar Medium of Instruction pawh hi a thu kal mek a ni a ni a. Congress kaihhruai kan sorkar zah awm tak khan hrethiam bul a tan a, tichuan mnf sorkar pawhin engemaw chen a lo kal tawh a, chu chu kan tuna kan sorkar kal mek hian a chhungrilah belhchian dawl takin hma a la chho zel a, heta kan harsatna pawh hi kan ziakah khan kan ziaka sorkar lam pawhin an en vek a, an remtiam a erawh chu sorkarin heng hi chu An tih tawh tho a nia ziah lan kher a ngai lo e tiin kan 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 thai che leh a ni tih kha ka han sawi nawn a. Tichuan khatiang lo pawh kha tam tak kan kan nei dawn a. Tichuan tuna kan sorkar keimah mimala ka rin zawhna ngaih ngam tak leh rilru ring zo taka thutlukna ka siam theihna pawh hei sorkar hmalakna Tam tak chuan hrethiam lo mah sela, a bikin Health Care Scheme te, aikal lak chungchangah te tam tak a awm ang. Rala ka lo ka lo thlir danah belhchian hi a dawl em em a, pawn lamah chuan Aizawl khawpui te pawh project thar awm awm rep rup lo mah sela, bul tanna dik takah hian sorkar hian bul an tan niin ka hria. A chhungril atanga saptawng takin radical Structure hi an siam tha mek ni hian ka ngai a, tah chuan kan harsatna te pawh hi min phawk chho turin rilruah ngaih ngam takin kan han awm a, chu chu kan beiseina a ni tih pawh kha ka han sawi lang bawk a ni e. Tichuan vawiin mipui lo kal khawm te i mi tam tak mimal taka kan sawm loh lo kal te ho zawng zawng hnenah pawh khan lawmthu ka han sawi bawk a, chuti zawng chu vawiina ka sawi tawk ni mai sela. Vawiinah hian keini lamin kan connect na tih en entir nan kan vawiina hei kan Chief Minister zahawm tak leh Home Minister leh kan Speaker leh CM Adviser te hi hmar hmar puan Puan awrh ka ka present duh a, kan nu lo chhuak sela tichuan chu chu kan rilrua kan connect na a taka kan tih lanna eng Eng hunah emaw chuan thangchhuah puan bah tir leh kan kan beisei reng a, kan nghak reng a ni tih pawh ka han sawi lang bawk duh a. Ka hre chawp chilh a, midangte a lo daih lo kan i hung chawi sa. Aw, kan MP zahawm tak Pu Richard Lalhmangaih a. Ka lawm e. Pu Lalhmingthanga leh a nupui chunga lawmthu kan sawi e. Tunah chuan kan Home Minister zahawm tak Pu Ke Sap danga thusawi turin i lo sawm ang u. Chief Minister zahawm tak Pu Lalduhawma, Speaker zahawm tak Pu Lalbiakzama, HPC hotu Pu Lalhmingthanga, Senate. leh a thiannu leh a thawhpui te zawng zawng in Deputy Speaker leh Minister dang te tin mla kan thian te tin Mizoram sorkar hnuaia Civil leh Police lama kan Senior Officer zawng zawng te hun serh min hmansaktu Pastor Lalhmunsiama ICI Sesawng Pastor Bial Inzaipawl thiam tak rawn present tu PCI Sesawng Pastor Bial Zaipawl te vawiin he hun hmang tura lo kal zawng zawng te, Mizoram pawn atanga lo kal te leh Mizoram chhung hmun hrang hrang atanga lo kal te inzavaiin inremna chibai ka bu ka che u. Kan MP ka sawi hmai a, ani pawh chibai ka buk e. Vawiina kan hun hman hi Mizoram chanchin ziahna ah ni pawimawh tak chhinchhiah tur zinga langsar tak a ni ang. Ka nunau HPC-a pasal tha te Mizoramah remna leh muanna tluantling a awm theih nana in lo pen chhuak a, Nangmahni chauh pawh ni lo, in nupui fanau, in tu leh fate thlengin ralmuang taka an awm ve tawh theihna tur kawng huaisen taka in zawh hi a lawmawm takzet a, thinlung leh tih takzetin kan lo lawm cheu a ni. Chu chauh a ni lova, in rammutna bial chhunga mipui nangmahni lainattu zawng zawng te nen lungrual taka nunphung pangngaia In khawsa ho thei tawh tur hi a lawmawm kan ti tak zet a ni. Mizoram in hetiang hun kan lo thleng thei hi Pathian hnathawh tih loh rual a ni lova, Pathian ropui ber se. A dawt leh ah chuan remna duhtu ram hruaitu Chief Minister kan neih vang a ni leh a. Kan hriat angin kan Chief Minister hi All India level a sorkar hnazawm tham tak kalsan a, Mizoram buai a reh theihna tura mahni inhal ral, Mizo mipuiten remna leh muanna kan neih theihna tura hrehawm tinreng paltlang tawh a ni a. A ni kaihhruaina leh rilru chuk thlek zawng a nih avangin vawiina inremna kawng hi Mizoram sorkar leh vawiina lo haw kan unaute hian kan zawh ho thei a, vawiin hi kan lo thleng thei ta a ni. Chuvangin kan Chief Minister hi symbol of peace tia koh ngam a ni a, vawiinah hian Mizoram sorkar leh Mizoram mipuite aiawhin lawmthu ka hlan a ni. Hetih rual hian remna kawng zawnga chhun zan zawma thawktute Adviser to CM, Political, Pu Lalmuanpuia Punte leh kan Police Officer te, Home Department a kan Senior Officer te an thawhrimna avangin vawiin hi kan thleng thei a ni bawk a, lawmthu kan sawi e. Hmasawnna tha zawk duh vanga ralthuam nen feh chhuak tur hian huaisen a ngai. Vawiina kan unau lo haw ta te pawh hian Ram leh mipuite in hmangaih vangin ral thuam puiin ram hnuaiah hrehawm tinreng in lo tuar tawh a, kan hriatpui che u. In feh chhuah chhan tam tak a la hlawhtling lo ang a, laklawh pawh in la inti hle ang tih kan ring. Amaherawhchu hmasawnna tha zawk nei tur hian ralmuang tak leh inring tawna Sorkar nen thawh ho hi a tha zawk tih pawma lo pen chhuak tur hian chung la chhung lam leh pawn lama huaisenna nasa zawk neih a ngai. Chu chu pawmin remna kawng chu huaisen taka in rawn zawh avangin tih tak zetin kan lo lawm a che u. Ralthuam hial lek ngaihchhan nia inhriat hmasawnna hna chu Tihlawhtling turin lungmuang tak leh lungrual takin kan thawhho chhunzawm zel ka beisei. Vawiinah hian in kawng in zawh tawp ta a ni lova, kha kawng in lo zawh chhan kha tihlawhtling turin nangmahni chauha thawk lovin state sorkar nen kan thawkho tan thei dawn ta tihna zawk a ni a. Lungrual taka bul kan tan ho theih pawh sorkar chuan a beisei a ni. Tun atang chuan he ramah hian ralmuang takin kan awm tlang ang a, In nupui fanau te, in laichin unau te, in thenawm khawveng te nen lungmuang taka khawsa ho turin duhsakna kan hlan cheu a. Kan ram neih chhun Mizoram hi kan tu leh fate rawn seilenna tlak a, ram nuam a siam turin sorkar te, kohhran te, tlawmngai pawl te nen lungrual takin kan thawk ho chhunzawm zel dawn nia ka lawm e. Home Minister zawm tak ke sap danga chungah lawmthu kan sawi e. Mizoram Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawma, kan Home Minister Pu Ke Sap Danga leh Minister te, kan MP te, kan Deputy Speaker te, kan mla te leh Official te, tin hun serh hmangtu kan Pastor te, Marinpui aiawh local te leh HPC LF cadre zawng zawng te leh helai hmun ngai pawimawh local zawng zawng te inzawvaiin a hmasain remna chibai ka bu ka che u. Vawiin hi ni chhinchhiah thlak tak a ni a, HPC demand area cheng te tan mai ni lo. Thang leh thar lo awm zel tur ah pawh Mizo te chanchin ziahna a ni pawimawh leh hriat reng tur a ni tawh dawn a ni. Buai hi a buaithlak zia kan hria a, a hre chiang ber leh tuar ber tu chu buaina ram chhunga cheng te an ni thin. Buaina hi tharum hmanga chinfel theih a ni lo a, Dawhkan kila inbiakna hmanga sawi mi a ni. Pathian kaihhruaina a sorkar inhawnna leh HPCD hotute inphah hniamna zarah he remna kawng hi zawh theih chauh a ni a, a sulsutu leh tha leh zung sengtute zawng zawng chungah kan sorkar chuan lawmthu kan sawi a ni. He remna he remna kawng zawh tura hmalakna hi a tir atangin ka welcome a. A hminga demand area chhunga ruling mla awm chhun han nih takah chuan a mimal tak pawhin he kawlpui khen thlak hi mla ka nihna anga ka tih tur pawimawh ber te zingah ka dah a ni. Ka phak tawk leh a rem chinah chuan ngaihtuahna sengin tha pawh ka lo thawh ve zel a. He inremna hi ka tan a special hle a ni. Pu Hmingte hi amah duhsaktu te leh a thawhpui te kan ti dawn nge ni? A vuavang te pawh an ni ang a, han inhmuh nikhua chang a awm a, khilai bialtu lo nih chuan titi te pawh kan han vawrh thin a, chungah chuan ka sawi fo thin chu Pu Hmingte hi rawn hrilh ula, Hetia biru reng mai, tlanchhe reng mai nun hi kalsanin overground-ah nunphung pangngai rawn zawh se la, a kum te pawhin a zir tawh e tiin sawmna ka lo chah thin a ni. Inremna hi tu tan pawh thil tha a ni a, demand area hi helna in Kum 20 zet hmasawnna na hna a ti chhuan awp a. Tunah erawh chuan remna boruak rimtui hi vang vang chungin thawk kan la thei tawh dawn a. Silung arei hi kan tu leh fate seilen tur atana hmun tha leh chhen fak awmah siam turin kan puan ven kan sawi chhing dawn a ni. Khawi ramah pawh hian chhan hrang hrang avangin dawmkan ngaizual bik Bial hi a awm theuh a, Mizoramah pawh Autonomous District Council area te chu sorkar laipui chuan ngaihthah leh hlamchhiah bial, saptawng takin neglected deprived area ah pualin a vulh bik mek a, Mamit District pawh hmathlir nei chungin tuamhlawm bik aspiration district ah dah mek a ni. Vibrant District tih leh duhsak bikna chi hrang tam tak a awm awm e. Hetiang lamhawi duhsak bikna hi Sinlung Array hian a mamawh ngawih ngawih a. Chutiang zawnga hma la tur chuan kan Chief Minister zawm tak pawh DO letter hmangin ka ngen tawh a, beisak beiseina sang tak nen min hlamchhiah ka ring lo a ni. Tun dinhmun takah hian kan sorkar chuan. Hmar hnam area hi a ngai pawimawh em em a, inkalpawhna lam a thangkhat lian zet then hrana awm tawh hmar mipuite chu tuivai lei dawh hmangin suihzawm kan ni leh ta a ni tih kan la hre reng awm e. Imphal kaltlang kawng a dan pin tawk hmar mipuite chuan tuivai lei hmangin chak kan la leh ta a nih hi. Tuivai lei dawh that hawn nia patling lawm avanga lawm hmel pute kan hmuh khan he lei hlut zia hi a tarlang chiang hlein ka hria a ni. Manipur tlang mite leh Meitei buaina avanga harsatna lo awm tak zel hnu phei hi chuan Silnu area buaina hi belhchhahin a awm a. HPCD movement avanga harsatna leh Meitei buaina avang hian Silung area harsatna belh khawm hi a bik taka ngaihven leh buaipui a ngai tak meuh meuh a, rang taka tih nghal a tul bawk a ni. A lo berah Silung area hi aspirational block ah puan ni rawh se tih hi ka beiseina a ni a, thil dang tam tak tih nghal a theih loh pawhin hmasawnna tura hmalaknaah Silung area hi a theih ang anga duhsak Na lantir turin he hun pawimawh tak denchhen leh hmar mipuite beiseina kal tlangin Mizoram sorkar ka ngen nawn leh e. Pathian thu chuan remna siamtute remna siamtute chuan eng a thawl e, Pathian fa a vuahin an la awm dawn si a, a ti a. Mizo leh Mizo inkara inchemharna awm reng mai chu tihtawp lo niin vawilah hian he buaina thawnthu bu chu a kawm kan lo tuam fel ta. Remna siamtu zpm kaihhruai sorkar leh he inremna atana hnarkaitute hi chu Pathian fa a vuah tur an ni tihna a lo ni ang. Pathian fate chan chu lei leh vanah pawh a chhe dawn lo tih chu thil thiangsa a ni si a. Remna siamtu zpm kaihhruai sorkar leh Silung area mipuite Pathianin malsawm zel rawh se, ka lawm e. Speaker zawm tak Pu Lalbiak Zama chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan Mizoram Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawma thusawi turin kan lo sawm dawn tawh ang a, thu a sawi hma hian HPCDLF te hnena sumfai kan hlan tur entirna dummy check hlan turin kan sawm hmasa ang a, Chumi zawhah thu min sawisak nghal turin kan ngen a ni. Khawngaih takin kan Chief Minister zawm tak leh HPCDLF aiawha dawngtu turte lo chhuak sela. Kan Speaker leh Deputy Speaker te, kan Home Minister leh Minister dang te leh kan MP leh kan mla te, kan official pawimawh tak tak te leh Vawiina remna kan siampui Pu Hmingte leh a naute ho zawng zawng te, tin Sinlung Development Council a kan hruaitu te, hunserh min hmanpuitu te, kan zaipawl te, party lama kan thawhpui kan lungrualpui he hun min hmanpuitu zawng zawng te leh Vawiina khawtlang hruaitu local khawm he remna ni hmangtute zawng zawng remna chibai ka buk duh cheu a. A hmasa berin CTI hian kan nupa nunah hmun pawimawh tak a luah tih kan sawi daih ang a. Kum tam tak kal ta khan kan nupain kan rawngbawlpui upa Malsawmliana helaia Commandant General a nih lai khan Pathian pawl turin Bethel turin kan nupain kar khat chhung kan inkhung hrang a. Kan hun tam ber kha tawngtai nan chhun leh zanin kan hmang a, chumi pah chuan kalphung thar policy tih hi ka ziak bawk a ni. Chumi hmun chu a nih avangin Mimal nunah CTI hianin Hmun min khuar sak ve hrim hrim tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, he ni kan hman theihna tur hian kawng thui tak kan zawh a. Prime Minister leh Home Minister hnenah te kan chheh vela Myanmar lam atanga ral tlan te, Manipur leh Bangladesh atanga ral tlan te leh hel awmna hlirin min hual velna kara Island of Peace, India rama state ralmuang ber kan nih thu chhuang taka kan sawi ve thin laia kan ngaihtuahna kil khata tlema min ti timtu awm thin chu HPCD silai keng te an la awm ve tlat lai kha a ni a. Hei hi chu han inrempui leh thei lang chuanin India ramah hian state ralmuang ber ni hi Maizang thal hain kan claim ngam tawh ang mawle kan lo tih ruk thin kha. Vawiinah chuan a lo thleng ta a. He hun min thlenpuitu, kan beiseina min tih hlawhtlin saktu, kan tawngtaina chhangtu Pathian chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, hemi atana thawktute zawng zawng kan Home Minister kaihhruaina hnuaia a tawn tawna inbiakna eng emaw zat lo kalpui a, rim taka lo thawktute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Pu Mingte nen hianin kan inhriatna a rei tawh ang reng a, kum engzah nge ka hre chiah tawh lo. Mar Khawliana awm lai khan kan zuk riah chil a ni. An inah hian zan riah kan ei nghe nghe a, an nu hi ka fiam sual leh nghal a. Mahnia Aizawl a in lo kal khan i sam te kha i ti kir sia, pawnfen ching deuh te kha i rawn feng a, i va ang ta lo ve ka tia. Ka hawn nu khan an tual thu a chhe viau a ni awm e nge nge na. Ka ta tang daih tawh a, lo en hmel hriat kan ni a, HPC nen hrim hrim hianin kan inthlur rei ve tawh khawp a. Bill ka thlir vial a ka zuk din tum khan party in bawm te kharin min do rawn a, HPC khan min do bawk a, kan unit te min thiah sak a, Khatah khan Pu Sangbera nen khan kan bei lo lo mai a, Pu Sangbera ka hriat reng lo thei lohna chu thih ngamin min campaign pui tluan chhak chhak a ni. Tichuan a chang leh kan indo va, a chang leh sakawr daiah kawng kan zawh ho leh a, nichina kan ngaithlak ta ang khan Ratubial an tih lai khan Ka tlin theihna turin theihtawp te min han chhuahpui lawih bawk a. Tiang chuanin a changin kan inhlat a, a changin kan inhnaih a. Kha ti hrim hrim a lo inzui a thil lo ti thin kha kan ni a. Hei kan remna thuthlungah khan eng eng emaw a chuang a, chutah chuan Tukin kan lo kal hma khan PWD Engineering Chief te leh Planning Commissioner te nen meeting kan nei zawk a. Damte kan awm chuan tun thawh tan lo awm tur tlai lamah khian Minister, Ministry of Highway and Transport, mawt Minister Pu Gadkari nen Delhi-ah kan titi dun dawn a, chuta kan sawi tur chu kan sawi ho a ni. Chumi zingah chuan Nicina Pu Hmingte'n a rawn sawi zawk a, khumi Mau Char atanga Sakawrdai inkar kawng khami leh alignment thar tur chumi pahnih chu Pu Gadkari nena kan sawi dun tur atana kan chhawp a ni sa hrim hrim tawh a, a kawng thar khi a la chhuak har dawn a, a kawng hlui khi chu kan la paih leh dawn tho tih hre reng chungin kum eng emaw zat a kawng hlui khi kan la mamawh dawn avangin a kawng hlui maintain-na tur khian vaibel che engmaw zat kan dah sa tawh a, chu chu thawh mek a ni a, kan rawn thawk chhunzawm zel ang a, chu chu a maintenance leh upgradation tih a ni a, a kal ang a. Tin, alignment thar hi kan la final thei lo va, Mauchar hovin an khaw tlawh lo tur kha an duh lo ve nasa mai a, mahse tlawh tir ngaihna awm ngang dawnin kan hre lo va. Mahni khan Zohmun khawtlang hruaitute nen ka office ah kan sawi ho va, Zohmun khi khimi Rutmawi tuikhur, Rutmawi tuikhur khi ka fana kan siam kha nia, kan han hawng ho kha nih kha amah Rutmawi te nen. Khit atanga hnuai deuha kal tir a, Zohmun khaw hnuaia kal tir kha kan tum dan a nia. Khawchhung min paltlang hram rawh se an rawn tia tichuan a khawchhung paltlang tur chuan kan han ruahman ta amaherawh chu kan rut hniam deuh hlek ang a, tuna bazar leh hall hmun vel khi chu thiat a ngai dawn a, tin mimal a tihchhiat tur kha in sak that ngai tur chu kan sak that anga sak anga Chuti lo chu compensate kha nasa lutuk lo beisei lo sela, khawtlang hruaitu leh ngo te nen hma in lo la dawn nia kan inti a, Zohmun erawh chu a pal tlang anga chumi alignment a pawh chu kan la final theih lo avangin a kawngpui tak tak tur chu a la hla deuh hlek dawn a ni. Amaherawh chu a tak tak tur a kawngpui tak tak tur erawh chu khami alignment thar a lo kal tur kha a ni a. Tin, Aizawl atanga Tuivai lei inkar hi PWD chan a ni thin a, kutthlak nual a ni tawh a, kutthlak zawm thuai tuma hma kan lak laiin kan MP pakhatin NHIDCL lak turin lehkha lo theh lut a, chu chu an lo ngai pawimawh a, NHIDCL an lo pe hman der tawh a. A hei chu kan sorkarin kan hriatpui lo asin mawle kan han tih pawh khan a lo hlan laklawh tawh si a, khi khi chu NHIDCL kutah a lut dawn ta a ni. Chu chu khalai thil awmzia kha a ni a. Awle, vawiin kan inremna chungchang leh a behbawma han sawi awm chi leh sawi tul awm chu kan ngaithla zo tawhin ka hria a. Ka lampang kha ka sawi ve vak dawn lo va. Amaherawh chu kan history thlir kirna ni atana hman tangkai a thain ka hria ni. Hei kan hun lai zel hian ram hruaitute hian tih that te, tih sual te kan nei a. Vawi khat thutlukna fel lo, blunders an tih ang hi kan tih laklawh tawh chuanin kir leh hi a har em em mai a. A tawrh chhung hi a rei em em a ni. Kan Mizoram political history ah hian tihsual chang, blunders, neih chang kan lo nei zeuh zeuh tawh niin a lang a. Chi hmingin, hnam bil hmingin District Council pathum a lo piang tawh a, vawiin thlengin kan nei a. Kan Chief Minister zinga pakhat phei chuan Chief Minister a nih ve leh a a tih hmasak ber tur chu Chakma District Council thiah a ti nghe nghe nih kha. Amaherawhchu chu vawiin thlengin kan hriat lo. Thil lo awm laklawh tawh nia a that thu emaw a chhiat thu emaw ka sawi lo. Hruaitu khati lai mi ten thil an lo tih ah kha a thiat leh mai theih tawh loh kan chhawm reng tih hi ka sawi tum chu ni. Tichuan Independent kan han sual leh a. Independent kan sual dawn tih kha Pu Nehru-a khan a hai miah lo a ni. Pataskar Commission a rawn tir a, E, rorelna sang zawk in duh a nih chuan tiin Pataskar Commission chuan Nehru Patran tia an sawi mai leh Scottish Patran tih kha min rawn zawrh a ni. Mahse, khatih lai kan mnf hruaitute khan an lo boycott a, an be duh lo a ni. Scottish Patran chu England ramina Scotland ram a awp dan ang khu a ni, tlangpui thuin. A rawt chhuaktu chu Pu Nehru a nih avangin Nehru Patran an ti bawk a. Khang te kha lo ngaithla ila, thisen far khat mah seng lovin ram dinhmun sang zawkah kan lut mai dawn tihna a ni a. Mahse, Kha bus kha kan miss a ni. Meghalaya erawh chuan an aw an lo ngaithla sub state an lut ta mai a ni. Tlai khaw hnuah UT atangin bul kan han tan tha ve leh a. Tichuan a tawpah state ah tho tho hmawr kan bawk leh ta a. Zalenna kan sual chhung zawng zawnga kan martar te tih tak zeta ram tana an nun hlantute kha Thenkhat hi chuan kan sawi dal lek lek a, sawi dal kan phal ve lo keini chuan. A tak takin an martar a, a tak takin an thi a ni. Mizoram hian zalenna a neih theih an beisei a, a neih theih nan an nun an neih hlu ber an hlan a, an hi kan hmusit thiang lo, kan hriat reng tur pawh a ni. An thiante la dam chhunte leh an chhungte nen pawh hianin kan hriat reng an phu ngawih ngawih a ni. Lo sual tak tak lo an lo awm a nih chuan chu chu thuhran ni rawh se. Khami chhung khan education kan kalpui thei lova, zirna lo kalpui te pawh an sikul chawpa hal sak te an ni a, kum 20 chhung education a kal thei lo ni kan ramah hian. Kan tawnna zozai kha sawi nawn a ngai lo kan hre vek. Tunah pawh hian India sorkar hotute nen kan inhmu apiang hianin Kan sawi fo thin chu late starter kan ni. Bul kan tan tlai a ni. Kum 20 hian India ram state zawng zawng ai hian kum 20 hian khua kan tlai a. Hei hi min hriatsak ro tih hi kan la sawi cham chi a ni. Awle, khang kha chu kan hriat tlan vek a nia inhrilh tur chuang pawh kan awm lo va. Amaherawhchu chu ka sawi chhan chu hun hi a hmeh let leh theih ni sela, video kan play a, kan han play back ang hian hun hi her kir leh theih ni ta sela. Independent kan sual chhunga thil awm tawh zawng zawng hre chung hian ngaihtuah thar leh ta ila, independent kha sual kan la duh tho ang nge kan duh tawh lovang tih kha thutlukna ka siam dawn lova in ngaihtuah zuiah ka dah a ni. A hun lai zel a hruaitu ten thutlukna an siam hian fimkhur a tul zia china kha ka sawi a ni. Tichuan HPC a lo pian khan a pian chhan kan hria a, a hre a hre ve viau zinga mi niin ka inhria. Chinlung Development Council hian dan nei ve rawh se, Executive Order mai mai duh duh a tih danglam theih ni lovin tia sakawr daia ni sensa hnuaia thlan tla dup a kawng kan zawh ni te kha ka la hre reng. Tichun chuan a tirah khan hmar hnam bil tan riau a ngaihna awm avangin tel ve duh tan telna hun hawn a ni a, tel ve duh lo an awm ta vawiin thleng hian an tel lo a ni. A chi bing ta viauin a lang nghe nghe a. Vawiin erawh chuan ka hriat sual loh chuan tuna Sinlung Development Council chhunga khawm sa te ni lo, a dang a chheh vel a awm, a tira tel ve duh lo khan tel ven duh deuh vek tawh an ti a ni. A chhan chu enge ni kan tih chuan Village Council atangin sum an dawng a, SDC atangin an dawng a, State sorkar atangin an dawng bawk a, Sum hnar pathum atangin engine pathum nei angin helai area hi enkawl a ni a. Chu chu kha khami SDC area tel ve lo te khan vawiinah chuan an awt a tel ve an duh tawh a ni. Chu thil hi hun inher zel hianin a rawn ti chho zel a. Amaherawhchu vawiin thleng hian HPC movement kha herh let leh theih ni ta sela. Mar tlangval eng emaw zatin nunna an chan a. Kan police duh lai te eng emaw zatin nunna an chan a. Hmeithai fahrah eng emaw zat an lo awm phah bawk a. A tawpa kan nihna leh kan thlen chin chu tih tho hi a ni a. Herh let leh theih ni seng. Eng ngaihtuahna nge kan hman ang tih kha kha zawhna kha inhawn ka duh a ni. Tichuan thawk khat lai khan Sialkal Range Development Council khaw paruk tan kan paite unau chenna khua bik tan a lo piang leh hlawl mai a. A kal zel a kal zel a, vawiinah chuan a bil te kan han pu lut a. Select Committee ah kan refer a, mahni lawkah meeting kan nei a Select Committee chuan a chibil anga khaw paruk tan leka Council nei hi chu a a fel lo ve, a tel ve duh dang hi tel ve rawh se tih kha kan NGO te duh dan a ni a. Tin, A demand committee hotute nen pawh kan inkawm a, e, khaw dang a duh apiang lo tel ve rawh se, Paihte bil tan a tih hi kan rilru a awm reng reng lo tiin inhawng zau takin e, min hrilh bawk a. Chuti a nih chuan tiin khawruk ni lovin khaw 15 huam rawh se tiin tunah hian hma kan la mek a ni. An duh dawn leh dawn loh kan zawt anga a duh loh chuan tel lo mai anga a duh chu an tel thei dawn ta. Tiang chuanin e tih danglam a lo ni ta a. Heng te pawh hi en nawn leh thei ni se a bul atang khan eng rilru nge kan put ang aw, kan ti tho ang nge tho lovang tih te kha ngaihtuah a tha viau a ni. Chuan chhiarpui, Mizoram chhiarpui kan sawi leh daih anga chhiarpui leh politic leh hnam inpumkhat nei then hran thei miah lo a ni. Mizoram chhiarpui hmasa ber chu 1901 ah a ni a, chu chhiarpuiah chuan Mizoramah hian Mizo pakhat mah la awm lo a ni. Mizo tih hi a piang tlai viau a ni. Kha chhiarpuiah khan Lusei te, Hmar te, Ralte te, Pawihtawi te a khatiang kha kan ni vek mai ni. Mizo a la piang lo. A hnu kum 60 ah 1961 a chhiarpui a lo awm leh chuanin Lusei an awm tawh miah lo. Paihte an awm tawh lo, Pawihte pawh an awm tawh lo, Ralte pawh an awm tawh mang lo. Hmar zingah pawh hmun thuma thena hmun nih chuan Hmar an inti duh tawh lo. Mizo kan inti thup mai ni. 1960 ah khan, 61 chhiarpuiah khan Mizo kan pung leh ta hluai mai ni. Chumi hnu kum 20 ah 1981 ah chhiarpui a lo awm leh a, Mizo kan tlem leh ta. Hmar te kan lo tam a, pawi te, paih te te, ral te te kan lo tam chho leh ta a ni. Enge awmzia kan tih chuan Mizo hi eng hnam mah hi Mizo bik kan awm lo a, kan kan zavai kan hming intawm kha Mizo a ni mai a. Chumi chu a hun laia ram hruaitu ten hnam inpawmkhanna leh in unauna thinlung pu a min enkawl lai chuan Mizo nih hi kan hreh lo dual mai ni. Chibing anga inlak hranna leh khatiang ang zawng rilru pu lo ten kan ram an hruai apiangin Mizo kan tlem a, kan chibingah kan hming ziahnaah kan ziak tam leh zel a, chu chu chhiarpuiah lo lang thin a ni. Chu chuan politic pawimawh zia, ram hruaina pawimawh zia min zirtir awm e. Vawiina ka sawi duh em em chu Mizo hnam zingah hian Lusei bik ang hian survive tum ila a thei lovang. Hmar bik hian survive tum se, Paihte bik hian, Ralte bik hian, Pawite bik hian, Mara bik hian a binga din khawchhuah tumin bei ta ila tumah hi kan ding khawchhuakin ka ring lo. Ding khawchhuak tham pawh kan ni lo, kan te lutuk ang, kan inchansawm chuan kan tawng thleng hian a thi ang. Khawvelah hian linguist ho chuan kum tin hian tawng te nau a thi zel a ni. Vawiinah chuan global village ah village khat angin khawvel kan awm tawh a ni. America rama thil thleng kan kut phah kan en thei vek tawh a ni. Tawng pawh a major language apiang kha a lar tual tual a, tawng te nau hi chu a thi zo chho zel a. A kan zavai a kan common language kan siam vat vat a thi lo tura kan siam a ngai a. Chutih lai keimahni mimal tawng te te a al a hranpa administration a in in lak hran duhna thinlung khatiang zawnga kan hnam hi a kal chuan tu tan mah pawi dawn lo kan tan a ni. Kan tlem tham em mai, in then darh tham kan awm lo. Thla tu thuhmun chhul khat chhuak kan ni tih hi kan hriat hi a ngai ngawih ngawih a ni. Tin remna siam hi a hau tak a ni. 1984 kum tirah ka hna atanga ka ban tirin khati lai Prime Minister P Indira Gandhi khan Pu Laldenga be turin London a kal turin min ti a ni. Phone in ka zuk be hmasa a. Pu Laldenga chuan e pu duh lo lo kal harsa duh suh. India hian ral thuam hmanga mi tuk dawl thei hi a inring lak lawh tawh a, inbiak hi a duh tawh lo ka chiang em mai, engmah kan sawi kaw lo vang a ti a ni. A lo beidawng khawp mai. Tunah hian Colonel Gaddafi-a khatih laia terrorist ho khawvel pumpuia train tu kha chu chu finthlak ka tum a, tlangval zahnih a tawk a, chu chu ka hruai thlang a. Tichuanin ambush tih te leh khatiang kan rawn ti dawn lo, Mizoramah pawh kan che vak dawn lo, Calcutta, Bombay, Delhi velah bomb te kan ti puak anga, kan tih tha anga phone call hmang tein India hi kan chawk buai dawn a ni, a ti a. A lo beidawng tawh a ni. Independent emaw state emaw lam pawh a rilru a lang phak tawh lo. India khan inbiak rem duh lo tlat a hriat avangin kha kawng kha a lo zawh tan tawh a. A nih leh keimah thu ni lovin India sorkar hriatin Prime Minister tirin lo kal tai la ka ti a. Chutiang a i lo kal thei nih chuan duhthusam Heathrow Airport ah ka lo hmuak ang che, a lawmawm khawp ang a ti a. Ka kal a min lo hmuak ta, kar khat ka cham chil a ni. Tichuan kan inremna tur point, India sorkar nena kan inbiakna tur point point 70 kan siam dun a, inthlan thuchah tape record min hawn tir bawk a. Ka lo hawnah Prime Minister hnenah point 70 chu ka theh lut a, India ramah kan la lut nghal ta bawk a, a lo chho ta a ni. Kha mi kawng kan zawhnaah khan a vawiinah hian mahni infakah min ngai lo ngula. A hau tak zia chu ka MP nihna ka chan a ni. India rama MP an paih hmasak ber, an disqualify hmasak ber ka ni. Mizoram mla an paih hmasak ber ka ni leh bawk. Ka kawng hi bum bawh ve khawp mai. Tichuan ruling party president ka nia kha tih lai khan Congress president chu pawh chu a bo va. Ka tih lai khan Pu Rajiv-a kan Prime Minister hnenah khan Mizote Central-ah Minister kan la ni ve ngai lo va, kan nih ve hun ta kan ti a. Pu Rajiv-a'n kan Chief Minister Pu Hawla hnenah khan a recommendation rawn ziak la a ti a. Pu Hawla khan MP pahnih chauh kan ni a, Doctor Silver-a nen. Ziah bik nei kha hreh deuh avangin kan pahnih khan a theh lut ve ve ni. Amaherawh chu ani chu Rajya Sabha MP a ni mai a, kei chu ka hna atanga bang hlim Lok Sabha MP ni bawk, Party President ni bawk ka ni a, Central Minister hmasa ber tur ka nih kha a chiang viau a ni. Khami kha thlahlel taila Zoram hian remna kan nei angem tih hi ngaihtuah tham fe a ni. Khang kha ka hma inchhawp te ni, ka kalsan vek a ni. Ka awm tak loah chuan Doctor Silver-a kha amah chauh a nih tak avangin Central Minister a lut ta a ni. Khang zawng zawng kha e remna hi a man a tam asin. Vawiinah hianin khang zawng zawng lo chhuahna kha Independent kan sual avang hian khawvel hriat kan hlawh chuti khati chutiang khatiang a kan vai zo lek lek tawh tur kha a Mizo nationalism a lo vung thar leh ta, heng hi a hlutna a ni tih sawi tur tam tak a awm. Independent kan sual a that zia te lehlamah curfew pawng sual khang zawng zawng a awm bawk. Her let leh theih ni se langin kan kawng zawh ngai kha kan la thlang angem tih kha vawiina ka sawi chhan chu ni. A hun lai zela kan hruaitute hi kan finchhuah a ngai. Vawikhat thuthlukna tha an siam chuan rei tak kan thatpui. Vawikhat thuthlukna dik lo, kawng dik lo min zawhpui chuan kir leh har em em kum tam a vei thin a ni. Chuvang chuanin a tawp bera kan sawi duh chu remna hi a hlu a ni. Buaina reng reng chu a tawpah chuan inbiakna negotiation ah a tawp zel a ni, dawhkanah. Hnehtu nih pawh hi eng lua ni lo. Indona reng rengah chuan hnehtu pawh hian hliam a tuar ve zel a ni. Chuvangin nunna te hlu em em a, mi pakhat nunna pawh a hlu a. Inremna hi a hlu em em a ni. Buai kara kan len chuan nu nau an thla bar a, thuthin hrawng tak tak kan tawng fo va, thenkhat chuan an BP te san phah a, khatiang khanin mipui hlauthawngin kan siam a, khatiang reng reng khan he ram hian Mumang tha pawh nei thei lovin kum tam tak kan lo pal tlang a ni. Chuvangin vawiinah hian remna hlutzia te, nunna a hlutzia te hriain he ni hi kan lo hmang tlang thei a. Silai in han tung te kha in hnuk a ulh ka ring. Amaherawhchu vawiina kan dinhmun dik tak pawm ngam tur hianin tlawm te pawh a lo ngai a. Mi huaisen chauh hi an tlawm ngam thin tih hi ka hrilh duh chu a ni. Mi dawihzep an tlawm ngam ngai lo. He kan thil tih mek hi hetia tih zel nge thang hetia tih zawk tih a kawng dik zawk kan thinlunga a chiana conviction kan nei tawh chuan a dik zawk nia kan hriat kha kan ti ngam tur a ni. A sirah miten eng eng emaw lo sawi mah se kha khan kan decision a tibuai tur a ni lo. Chutianga moral courage neia in uniform mawi tak mai ha chunga in ralthuam in han tung te kha in huaisen ka ti a, kawng dik in zawh a ni. Nunna hlut zia te a taka hretu in ni. Ralmuan an awm zia te zain atang hian a in mut pawh tui sawp tawhin ka ring. Tichuan helai area zawng zawnga mipui te pawh thinthi in insiam dawn a, ka kha a hlutna em em a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tichuan khang hun zawng zawng kha kan lo kal pel tawh a, vawiin kan lo thleng a. Hetiang hi kan repeat leh ang tih ka hlau a ni. I fimkhur tawh ang u, mipui pawh i fimkhur tawh ang u. Eng eng emaw kan hnam kal zel tur kan ram tana tha tha kum hlun tur ni miah lo. Inthlan lo awm leh tura kan tlinpuina tur ni ve tho si. Kan party tana tha tur, ram tana tha tur ni si lo, khatiang kha tih ching tawh lovang u tih hi ka sawi duh a ni. Party zawng zawng ka chah duh a ni hei hi. Inthlan dawn hnaia kan thil tih thin hi sawi kher a ngai lo, a zahthlak ka ti. A tak taka tih puitlin theih hauh loh tur si te, dan zawm kim mang si lo tur te a vote ka ching ringawt a, inthlan dawna ruling ina decision kan siam leh ngawt thin ang hi keini chuan kan ti ve dawn tawh lo reng reng. Khatiang chi chhawm nun dawn pawh chhawm nun tlak loh. Inthlan vawi khat daih tlingpui ve mai theih si ang si, chaw dang ral. Hetiang hi leh ramina rei tak a buaipui hrep tur ang chi hi kan tlinpuina tur a nih avang mai a tih ngawt hi i ching tawh lo ang u, a nghawng a thui e mai tih hi vawiinah hian Zoram pumpui hriatah ka sawi duh tlat a ni. He inremna ni hi kan tan inzirna lo ni se langin mipui leh hruaitute zawng zawng, kan ngo te, kan kohhran zawng zawng te nen kan ram ah mawhphurhna kan nei vek a ni. Kan ngaihtuahna kan chuktuah khawm tlan vek a tul a ni. Chuvangin hetiang ang thil lo kal leh zel turah hian uluk taka Thang lo thar zel tur te tan ro chun tlak a ni dawn em? Vawiina kan decision siam hi a tlo dawn em? A sustainable em? Nge nakin lawkah pawi kan la ti dawn, hnawk kan la ti dawn tih ngaihtuah chung zela kan inzirna nia he remna ni hi hmang turin mi zawng zawng ka sawm cheu a ni. Ka lawm e. Kan Chief Minister zahawm tak chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan kan programme tawp lam kan lo thleng ta a. Kan mla zahawm tak Pu Lalmuanpuia Punte, Adviser to Chief Minister, Political, lawmthu sawi turin i lo sawm ang u. Chief Minister, Mizoram Chief Minister zahawm tak Pu Lalduhawma, Speaker Pu Lalbiakzama, Home Minister Pu K Sapdanga, Minister dang local te, MP te, mla te, Sinlung Hills Council hotu te, hruaitu te, Home Department officials te, a bik takin CID te nasa taka an thawh rim rah vawiinah kan seng thei a, hetiang ang remna ni ralthuam tun theia lo awm ta hi a lawmawm tak zet a. Helaia min hman pui tura sorkarin a kan sawm press mite, Hmar mipui, Hmar inpui hruaitute, HYA Hmar Youth Association hruaitute, Hmar Student Association hruaitute, HPC Party te, Hmar mipui hmun hrang hrang atanga lo pung khawm, lo kal khawm te, a bik takin hei mi hming lam chhuah tlak pahnih ka lam dawn a, ZMC kan tih thin Maimar a nih laiin Director te nupa, Doctor Elfie Mate te nupa an lo kal a sawt a saw ka hmu a, nichinah khan Doctor Chaltawn Lian Amaw, Manipur Minister ka hmu bawk a, lo ding chhuak teh se. An awmna hmun atangin hetei Pu Chaltawnliana hetiang ang hun hlu tak hman min hmanpui tura an lo kal vang vang hi remna hlut zia hria a min rawn chhimpui hi kan lawm tak zet a ni. Hei Hmar HPCD hi kan sawi tak ang khan sawi tam a ngai lo a, hmanni lawkah Assam inthlan hmain ih HPCD Assam Region lam leh Assam sorkarin inremna an lo siam tawh bawk a. An hotupa Pu Roger-a kha khawnge awm? Hetah helai hmanpui tur hian a rawn kal bawk a. Aw. An ni leh Assam sorkar pawh an inrem a, tichuan Hmar Culture eng emaw Commission ten din dawna sum tam tak te pawh pek tur an ni a, keini lamina tam kan tih viau hi Assam sorkar tan chuan a lo tam vak lo aniang an dawng tam dawn riau bawk a, chuvang chuan Hmar issue kan han sawi a hi Manipur ah chuan hnam hrang hrang indona a nia mahni hnam tinin tunah pawh front line ah te Meitei nen indovin front line duty te pawh la chhunzawm reng a nia a la tih tak tak thei lova Assam leh Mizoram ah chuan Hmar in hei a hmawr bawkna tha tak Hmar ang chuan sorkar nen an nei a lawmawm khawp mai a, chuvang chuan i vawiina hetiang ang hun tha kan siam theihna chhan an dinhmun engkim silai heti zat huma inhnuk hniam ta i Pu Hmingtea, Lalhmingthanga Sana te leh a pawlte hetiang anga Thuhnuai rawlh taka remna duha mipui ngenna ngai pawimawha hetianga an ralthuam an rawn tung hi a lawmawm tak zet a. Mizoram state hnuaiah chuan kan hling neih zawng zawng kan phawi kim ta niin kan hria sorkar pawh kan lawm tak zet a ni. Vawiina lo kal khawm mipui zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi e, ka lawm e.